Le le le, in chi bei vek ule. I do buhban kan lo seng zo ve ta Pathian hruaina in. Tichuan tun tumah chuan kan buhban seng zawh lawm nan vaithangkam video rawn tih lan kan tum dawn a. Kan hriat angin Thanglai lungkhua hi sazu avangin kan buai a, i do in tam takin seng tur an nei lova. Tichuan tunah hian buhpuiah a pakai leh tan mek a ni hmun thenkhatah chutiang chu kan dinhmun a ni a. Tin Sihfa khua te pawh harsatna en tawk a khaw thenawm te pawn nasa takin in tawk a ni tih kan hria a, kan tawrhpui khawp mai che u. Tichuan pawh ni sela Pathianin min veng anga min hualhim zel anga buh seng tur te pawh kan nei zel turah ngai ila. Tichuan hei ruah hi a sur duh khawp mai a, ih chutiang chu kan dinhmun a ni a, ruah a sur nasa duh khawp mai a, chuvangin a kawng thar a kawng ah pawh kha hriat a har a ni, chuvang chuan vau hrul vau luhna kawng awm sa kawng bel deuh hlek ah te khan ah kan kam thin a, kan kam tawp tawp mai thin a, ah lo awk ve leh thin a, kan lawm thin khawp mai a, chutiang chu kan dinhmun a ni ah. Tichuan, ai ruah hi sur loh phei se chu sazu hi an puang nasa ngawtin ka ring a, ruah an rawn sur ve leh hlauh thin a, sazu nghal lutuk tur te pawh hi a tih rem phahin ka hria a, chuvangin ruah sur te pawh hi Pathian malsawmna a ni tih ila kan sawi sual kher lo mai thei ni. Chutiang chu a ni a, chuvangin ruah sur te hi mi tam tak tan chuan malsawmna a lo ni zawk a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tihian vau hrulah ka kam kual phei leh a, nizan lamah te sawm chuang zet chu kan awk ve leh a, tichuan hei heng lai te pawh buh hi a then a char chu an lo seh leh tho a ni tihian hei ther phei leh chuk mai sen chuk mai kawng tinah te hian ka kam phei a ni vau hrulah an rawn chhuanah hian umm chu chu zat in lamah kan vel leh dawn a a lo awk ang emaw ah kam hram hram loh chuan hna tul mahse. Pahnih khat tal pawh lo awh kha a hlu lutuk a ni. Ih chhan chu buh hi an ei chuan an ei na lutuk a, ih a awh theih hram hram chuan aw awh zel kha awh tum zel kha a tha a ni. Hei heng lai hi chuan vau hrul ah ka kam ang a zanah ka zuk en leh dawn a ni. Umm ui ka kam phei thui tawh khawp mai saw te saw ka kam tawh a aw. Ka kam zo ta ti hian khua a la thim lo deuh a, vau hrulah ka kam char char a, tichuan zanah kan vel anga tichuan a theih theih video rawn dah kan tum dawn a ni hei henglai hi aw vau a hnaih khawp mai a then chu tihian umm. Zanah kan vel leh ang khua that chuan hei vawiin chu khua that hmel khawp mai a ih helai hian pakhat awm bawk a tichuan khutah a mawngah khuan ih tangin ka kam a tihian ka kam chho a ni aw ih kam lai chuan video a lak hi a rem lutuk lo va chuvang chuan ka rawn ti lang lo va ka kam zo tawh a ih chuan kan rawn ti lang ve lawk a ni khu khutah khu tikhuan. Zan lo ni ta khu a lo thim ta a, dar ruk dar sarih a la ri lo deuh a, vaithang ah vau hru laka kam kha en turin ka kal dawn a ni hei ti hian umm kan en ang aw saw lai saw ka kamna hmun kha a nia kan phei zel thin ang aw eiah hei ka thleng phei a heng lai ka en thin a a per lo a he lampang hi kan en phei zel thin ang hei pawh a per lo va chuan hei helai mi per a hei chu a awk a a la nung bawk a ni a per ṭhel a dang aw pawh ni se hei helai mi hi a la nung tlat mai a ih hei helai hian hei a la nung tlat mai a hei a kawngah lo awk a ni kan ti hlum lawk ang. Hei heng lai mi hi per lova hei ho pawh per lova a then chu kan awk tha vak dawn lo nih hi mawle aw a van zia lo ve aw helai hian pakhat chu per a per thelh tlat mai a a zia lo hle mai pakhat chiah ka la awk a nih hi hei per thelh tlat mai. An la hian lian vak lo pakhat chu awk a ni rawng kap eng ta che hei hi a lang thei tho lo kam tha leh lawk ang e. Light hmuamin i tawng zet tawng a hriat theih loh. Hei heng laiah hian ka kam thla a zain chu a awk vak lo a ni a fu lo khawp mai ka kamna lam hi nizanah ka kam a ka awk tha khawp mai a video dah ka tum a ka edit fel vek tawh a marawh chu ka hmet sual a ka delete palh hlauh mai a a pawi khawp mai video ka dah tur a len that hlawm teh lul nen nizan ka sa zuah pawi tak tak a ni pawh ni sela ka en zel thin ang khutah khuan pakhat chu per va va a an zuk bel chiang thin ang per thelh tho ang khu pawh mak khawp mai zain chu helam chu sazu te a nih hi per thelh tam khawp mai. Helai hian pakhat chu lo in hling leh hlauh mai khu hei chu a puitling tha pangai ve anih hi tha hle mai hei a lian tha khawp mai a nu ni lova a thau hmel khawp mai lo mawng ka thleng thla a hei e heng lai chu a lo kul pup hlawm mai hei a awk lo nih dawn hi e hei chu a lian asin awk hei a lo tal phawng a nih hi a lian vak lo. En phei zel ang helaiah hian pakhat a lo tlu leh a hei pawh khu a lo tlu leh ngat mai a lian a nih hu hu khu chu tiraw a te viau lo maithei a lu tang hian han la chhuak chin teh hei tha khawp mai. Hei helai hian a hrui a lo chat lo seh chat leh tawh a ni hi hei chu a zia lo hle mai a kawng a awk a niang helai an tlem ka kam a ka zuk en leh thin lawk ang hi chu per lo va hei pawh e a su dik lo nih hi hei hmawh en chhin chhin lawk ang hei en teu a si dan hi hetah hi chho daih mai hei. Umm tikha chuan a kal leh anih chuan a su dik tawh ang uiawm lutuk pakhat loss pahnih na hrui an seh chat tawh he lamah hian tlem ka kam a a per lo mah ni aw umm a per lo ni hi ti hian a tawp ta ka ui hle mai pahnih na hrui an seh chat a. A kawng an awk aniang chuan zing lamah a lo awk ve leh tur a ngai ila hei pawh e enge awmzia a per awk tur mawle dik lo ka kam dik loh vang aniang hei. Ka ui lutuk hei kan ti lang chiang ang aw hei ti hian hei a lo awm a nih hi a hrui a a zang si in a hrui lo eng lo daih nih hi hei vang hi nih hi awh loh pawi lutuk kam tha leh nghal ang. Helaiah hian kan chhuk thlak lama awk lo per lo kha hei tan pakhat lo awk leh hlauh mai hei a thi fel deuh chiah a nih hi hei a la zawi vek an lian tha khawp leh nghal hu e aw a tha khawp mai hawng kha ti lang chin teh hei a la zawi hniang mai he thau dawn lutuk a nu pawh a ni lo a pa dawp kan tih ang kha. A thau dawn lutuk. Engzah nge en chhin ang aw. Pakhat hei hi hei la lem nuak mai. Pahnih. Pathum. Pali. Panga. Paruk. Pasarih a nih hi lu nung chuan hei. Zan inah kan sa zuh aw kan rawh a e hei hi a rawh a rawh ut thei loh a mawm a ni hei an kap chiang teh a mawm thau lutuk a maw hei pui tak a ni pui tak a ni hei a rawh fai theih loh lai a hmul lai chu tihian ka pawt hik vek a ni aw a thianghlim em em mai a ni an sazu rawh hi hei an chen duh chuan aw kan rawh leh lawk ang he lampang hi tlem kan sazu rawh hi a thau ve thaw khat a ni a ri sur thau umm tui dawn lutuk mahse ka ei duh lo a kei chu sazu hi mawm vaithang kam te tiang hi nuam ka ti a mahse hei pawh thau tho ka ei duh lo. Nizanah tui takin kan mu a tichuan Pathian venhimna leh keihruaina chengin zingkhawva reu mawi tak mai kan han hmuh tir a ral lehlam kan han hawi a tiau chhum lo pawp chuk mai a aw thlasik a ni ve ta tunah chuan khua vawt khawp mai a dai a tam em em mai a tichuan tunah hian vaithang kan en dawn a aw ka ngem aw hre lo va kan en chhin dawn a ni aw nizan lamah pasarih kan awk tawh a tuin zingah hian eng nge kan an dawn ni kan kal zel chhin ang. Kan thleng phei a heng hi chu a per lo va tichuan hei hei hi per thelh pakhat pahnih pathum hei pawh pali he hei chu hrui a seh chat leh tawh a nih hi hei. Pali a va mak ve hrui a seh chat reng ringawt mai nge awmzia le pali a kawngah bawk a awk a ni hei pawh per a panga hei pawh hrui a chat tho hei a sitek an lo na bula hi se a ni hi. Chuan hei per a aw hei chu lian vak lo chu awk ve hlauh e chuan hei per thelh bawk a va mak ve awk lova aw kan en phei zel chin ang aw lo mawng ka thleng thla a a let zawngin hei ka sut leh ang hei pahnih pathum chu awk lo phawt mai a ngai chu awk lo nih hi vau hrul ania kan kam na hi thlawh lai kan la kam lova thlawh laiah vau hrul ah zei zei ania kan la kam hei chu a lo kal leh tho anih hi hei nizanah a su dik lo nih hi ka kam dan a dik lova tichuan hei chu lo awk va hei dai a va tam ve aw heta hi lian tha zet mai pakhat chu lo awk e patil tawlh helai hian a lo per leh hlauh a hei hi awk em aw aw hei pawh a lian tha lutuk hei hi awk lo tlat aw te reuh te a seh chat ho hi chu a kawng a awk a nih ka ring a aw chuan kan en phei zel ang aw helaiah hian hei thang pakhat a lo tu ngat mai a a awk a nih duh hmel hle mai kan en chiang thin a ni hei e nizan a lian deuh awhna kha a ni hei a lian leh pek hle mai a hei aw hei puitling pangngai bawk a ni awk leh tha hle mai ka awk tam lo hle mai a tun zing chu pathum pali vel chiah ni hi ka awh pathum chiah ni hi puitling pathum awk hei tam lo hle mai tu inzing chu ka kamna lam he lampang vau thla hi a fuh vak lo a ni awk tur a awm miah lo thlam ka thleng chho a ti hian hei pali chu ka awk ve leh ta reng mai tichuan hei pali a hrui a chat ah a zia lo khawp mai aw panga e pali aw pakhat hi chu a chhe pangngai a nia tichuan. Hei hetiang hi a ni aw pawh ni sela an lawm a ih hetiang nizana ka awh leh ah tukin a ka awh hi awk ta lo ila kar khat chhung han nghak ila eng ang chiah nge sazu hian an ei dawn a hriat loh a chuvang chuan kan awk tam emaw kan awk tlem emaw vaithang hi tlai tin kam deuh ngar ngar a ngai a ni buh hi an seh ve tlat mai a ah chuvang chuan a tam emaw tlem emaw kan kam zel ang tin vaithang hi ka nei tam lem lo a hetiang hi a ni a tihian. Sawm pakhat chu a hmingin ka awk ve a ni.